Khu khu M_T_K_P inkhawmpui sanghnih 25 hmanna hmun tur pandal a nia hei lo kal tur zingah hian ah min zawt leh nawlh an awm thin a evangelist lar lunglawn pa pu thlamuana silal thlamuana evangelist a thlan awmna min kalpui rawh tih te an awm leh tlat thin a helai hian kan han sawi ang heta tang hian a thlan awmna lai a khi hetiang a bul ah khawn khu kawngpui a rawn kawngpui kalna a awm a tiang kawngpui pandal chhuah kawng atangin rawn chhuak chho ang a tihian kawng a chak kawng hi a ni ta a tichuan hei hmuh ang hian chhak lamah hian thlan thlan mual hmun a nia a hmun hma te hi nalh em em mai a lungmuan thlan mual a ni a tichuan hei helai a langsar lai takah a ti mai teh ang pu thlamuana thlan chu a awm a upa silal thlamuana helai hi a kan zoom deuh ang a chuan hei hemi a sirah hian hualthan sang a chak chhuak leh ke Lalnunmawii ah tlabung tuipuia an accident tum a ah van duai ve an awm a Krista pasal tha tiin a thlan a in an ziak a hei lunglawnah hian Krista pasal tha han tih chuan an ni pathum upa Silalthlamuana te Vualthansanga te Lalnunmawii te hi. A ni a pandal hming Krista pasal tha te run tih pawh hi an ni hming chawi deuh emawni chu a tih mai tur a ni a a kan la hre vek si se lo a hian a thlan hi awm a hei hi ka thian te ho hian min tlawhpui te an ti nauh nauh a kawng an maiah hian a awm a. Kan sawi ta ang deuh kha an kawng bulah hian hei a langsar lai tak a thlan hi eh step a awm a chhohna tur kawngpui atangin ti hian pandal chak lawk a ni a hriat theih teh maw pandal a nia pandal sir atang khan chhohna a awm a rawn kual chho ang a. Chuan hei helai hi tikhan a chiang thei tawh mai ang ka kha a ni pali panga lai chuan tlawh ve ka duh viau a tih hi an awm tawh a tlawh te pawh a tha viau khan an rawn kal hmain tlawh duh dang te pawh an awm mai thei a hre duh dang a thlan awmna lai hi kan rawn ti lang lawk a ni a rawn tih hmain a langsar lai takah an dah a thlan.